Ole tun chuma hian Aieng thatna kan soidon ani. Aieng hi thil hrisel le thatna nga tak mai ani a. An zir chian na a an hmu chua phei hi chuan a thatna le a hlutna vati zual chiang em. Monash Asia Institute, Monash University, Australia ina azir chian na chuan breakfast zing cho a Aieng gram khat eitel hian hriat jeng na kan hlau thei na lakata le kan thluak buai thei na lakata na satakin min puin min chan him thei ani ti an hmu chua kani. Aienga achakna le thatna ber chu curcumin ti ani a hei hi arong en na pechuak tu hi ani. He curcumin hian a tho tlang pui chu anti-inflammatory effects ati a hemi omzia chu kan taksa vung tur le nuam lo neu ati tlem thei ani. Antioxidant a pechuak a omzia a chuan kan sel che thei tur a veng him. He curcumin hian thluak lama buaina le rilru lama harsatna neite ti dam theina power sang tak mai nein tharei lo te chungin rilru buaina lam natna asap chunga dementia anti mai te po hi ati dam theini in a hmu chua kani. Japan rama Alzheimer's natna nei pathum an zir chian na po Aieng phut kum khat chung ei hian mason na tam taka thlen thei ani ti an hmu chuak bawk ani. Hun malam kumsang ni le pariata research zir chian na lo nei tu Annals of Indian Academy of Neurology po in a thatna an hmu chua to rirulam buaina te ati dam theina chu alo nem het to nge ani. A thatna dang tam tak ala oma chung te chu chopai troi apuin pumpuya ol samzo kina kalti thin taksa chakna le hrisel na apui thisen kal le in sem achan pui arngeng ta na tha a pem le hliam ta na thabok a tin vun atinungin ati eng le thei ani. Thin ta na tha zirchia na then khatina tarlan danin nun phungwai tura veng thei bawk ani. Aieng thatzia chu tikhan a hria chian thei mai ome I kan Indian pui vai kan ti mai te po hian an hmang na sa ema a thatna hi an lo hre chiang em ni in a hriata vaya chuan tar at po om ve lo te po ti ani hial thin kha hei Mizoram governor te po kumsom riat chuang kumsom kodon te an ron om thina ma se an fingin an thluak ala fim ema heng te po hian an Aieng lo eina satzia kha an changkai pui ni te po hian kalau hre ve thina mana Aieng thatna hi kalau chiar ve to a kalau hre ruaya ti chuan tun chuma karon soi chua don hian le khabu te kan en thar le a ta chuan a thatna hi chiang jok po in alo langa keipon ka hria chian zual pha ta a tikhan Aieng thatna chu kan lo ngai thla ta a ngai thla tu ten in lo hlok pui nge ka be se ni ngai thla tu zong te chunga lom thu ka soi boka in va in hun man nuam vek ule